thlir tu le ngai thatu duam tak tak te hin zawain chi bai le vek ule hole tun truma chuan you are my sunshine ti chu kan thlir ho ve thung don ani Jack chu a mel chia in are thei hle maya ma se arinom hle thung kumsom lia upa ania ma se tu manan nei du lo in nei na ma sum dong thing te kaltlang in Filipino mi nupuiah nei atuma hun rei tak asum lo khol khom to hang chuan nupui chu nei ve atuma ma se an ni ho chuan an lo bum reng mai si chuata chuan an ni ho chuan an the thal hol hola ani chuan poisa nei le leng he chu hatumani ma se ama aya tamjok chu han he hau si lo ti chuan mal le kho har tak chuan abong pui bula chuan a khosale taruk ruk mai ani abe dong ema engtika ma nupuiah nei theidon lo ani ti in ain ngai tua ni kha chu scooty chu khal chuakin traffic signal chu hangai chang meka chuti lai chuan anun soi hing dot tu chu hatong ta meche samse le mel thatak lasinula ni om tak chu alam pan chu na ron tlan phea Jack chuan amit chu hala son theingang lo ani chunu chuan atlan pel maya ani po man mo takin a scooty chu herin azui veta chunu in damdoi na thlena alu ma chu hazui char chara ti chuan a chui sui ta char chara chunu ming chu lili ani ti a hre chuak thei ta ni a thian ten hena po chunu chanchin chu a hrila chunu chu an khopuya meiche mel thaber ani coffee dora a thoka ma se no chi a zuar pa tlat mai lili chu nai hriu hriu a du thina ma se ani chu no chi jorna hmuna chuan a kal ve ngai si lo ti chuan a thian te chu bara zu in puya chuan a som ta hloma a thian te chu meichhia ten en chuan an in chhai vela Jack ero chu a lai che der maya engma ti na changa hre ve der lo mai a mel hanen reng point July hmuna om chu nuama ti lo ani ti a hria thei Lili chu thil tam tak lo tong to ani boka Jack ka du om zia te po chu a hre thiam ve ta Jack chu a bemol mola Jack ero chu alai ema wang chuan trongai na po a hre ha ulo aruga astare membula chuan a zame matin ni Lili chuan azak mela mu chuan anui azatial tiela a in sum thei talo Lili nui mel chuan Jack chu ati zam le zuala chumin hu chuan Lili chuan Jack atan la asak saka Jack po chuan no pang ang main lom takin kutalo beng ve bok Lili chu abula chuan ron thuin a han ku vela alama chuan ron kun phein a biang vel ta chu aron kis zui le ngal Jack chu alai le zul kher mai chulai atanga an chuan hu thleng chuan Jack chuan a beng chu hala tuaya a khivur vur reng mai ti chuan in lampan chuan a honui ta vur vura in a hon nuwa po chuan Lili chu hala vei tareng mai Lili a mu theina tur ania wangin coffee chu a order tluta ma se chu tia mu un ema wang chuan Lili chuan Jack chu angai na tatlat lo ma se chu tia a ko tluta wang chuan Lili chu alom vak lo ni hian alang mi paler tak le hur tak nen chuan an danglam na a mu big tlat lo ani ma se Jack chuan alaka chuan eng thil sual ma atilawang ti asoya ama ne na in kom hlim chau chu adu thu a soibok chutia hoi hom taka abiak reng awang chuan Lili po chuan ani chu hangai na rutat ta dewa ti chuan Jack chuan ni tin Lili chu mu atum thin ta ni na tho tur anei lo lai chuan coffee dora chuan ron kal zia Lili nen chuan in komin in kualo ma se Lili mela mu hrim chuan alomin alung oi ve em ani Lili in alam aron hoi chuan dokan hnuai te chuan abiru le vel thina Lili laka chuan biru thin ma se Lili chuan chupa om dan chu a hai der mai silo chutianga ama ngai sak em tu anom chu Lili po chuan hreom atilu tuk lo ni hian alang trana chumi hnu atang chuan Jack chuan Lili tan chuan bong hute tharlam takle pangpar chu ni tin akot kaya aron da sak thin ani Jack chuan thingkung phen atangin alak le lak lo a en thina Lili in ala lut a mu chuan lim takin anui var thin ma se hriat lo pakhata nei Lili chuan a bong hute te chu a lei bovek thin ani ti chu a chan po bong hute chu a in du mio lo atin ni
nakina chuan Jack chuan Lily chu a hruai chuaka movie en puya asom ta aruam handan chuan Lily hena chuan a hmai na chu a bun ruak ve kang ti in ain ngai tua ma se adu a soi ma chuan Lily chuan lo ti buai si Lily chuan eng ma soi lo turin a hrila Jack chuan a soi lo tur soi palin Lily chu Nawhchizuar ban san turin a ti tatlat mai chuta Lily chuan heti hian kan show du na kan in date ti na ani lo movie kan invesatli mai mai ani ti in Jack chu beidong takin a siam ta chu ba ka enge ka ti tur nia enge ka ti lo tur min hril tu tur hi kamamo te chiam lo ti na soi bok chumi thu a soi zo chuan Jack chu akal san ta da ya aron le hoi mi lo bok ti chuan Lily chu a hne thei dai don lo ani ti chu a in hreta a chan po poisa anei ve miao lo atin ni atuka chuan a poisa da tha jong jong chu hala chuaka Lily chu ron mu in Lily hena chuan a ron pe a Lily chuan alam aron hoi thei a be se ani ma se Lily chu alo thin rim hle maya Jack an hena chuan kudwa min ngaiam ni tin alo hril hrep mai hetia kanuna inrol tur hian tunge ini tin alo hau hrepa atuka chuan Lily chu coffee deliver chuan a chiuk le a customer pakhat chuan alo kuwa alo khoi le ta ma se adu lo awang chuan a customer chu ha thin rim ta Lily chu ha soi sat a hrep mai ti chuan Jack chuan Lily chu damdoi ina chuan a hruaya chunzan zomin a khumbula chuan a om chota Lily ron har chuk chuan Jack chu a khumbula chuan a ron hmua anui sak mai dik tak chuan Lily chuan Jack chu atana mithaber ani ti a hrechiang hlemai sia ma se atun manun tele a khosak dan bolhlo tak awang chuan Jack chuan a pom theilo a hlau deuh adin ni Jack anun chu ti chiat sak adu lova ama anei awanga midangin Jack chu an soi sil tur chu angai ngam lo ani ma se Jack chuan engma chu a poisa der mai silo Lily chu a hmangaih ema khovela meichha limber ni tir adu tlat Lily chu adam chung zongin ayan kolang tina in tiama damdoi in khuma mumek Lily hena chuan a hmangaih na chu a hlan ta khongai taka ama chu pom ve turin angen bok atopa chuan an thian tele an chungte hriat puina nge chuan anin nei ta anin nei hnuwa chuan hlim takin an oma Lily po nupui thatak ani amo na te ina chuan fel takin na khosa a pasala nu nen po chuan hlim takin hna an thok dun thin reivak lowa chuan a pasala nu chuan hmun hlataka azin chu sandon ta chutia kalsan taka chuan Lily le Jack chuan hun tam jok an nei dun thei ta ram hnuai te chuan chu dunin a in hmangai na par chu han tlana Jack chuan Lily chu puain an hlim hmel kher mai thingbuk hnuai te chuan muin an ti tia an pani chuan in then to mi lo turin thu an tiama thi na in a then hma lo chu atuma ma in then lo turin thu an tiam du nani Jack chuan Lily hena chuan alo thita ani poin ala hmangai rengang ti na soya van duai thla takin Lily pasal hmasa chu haron langle tatlat maya Jack ala katang chuan Lily chu lak bo hatumani chutia a pasal hluin Lily chu ron lak bo atum tak tlat si awang chuan Jack chuan atlan nan abong pui chu ha hral tangota ti chuan a pasal hlui po chuan Lily chu ron ti buai to lo turin thu atiam ve ta hani ti chuan an pahnih chuan hlim takin ain nei to tura an ngai ngota ma se an be se lo thil dang aron thleng le tatlat mai nikhat chu doctor chu Lily mutur chuan aron kala ma se Lily chu alo om lo thung doctor chuan Jack an hena chuan thil om dan chu ha hril ta thowa Lily chuan van doi thla takin AIDS alo vei hlau mai doctor chuan arang theyang bera damdoi na ron kala in check up turin thu aron rona Jack chuan chu thu a hriat chuan thin rim takin doctor chu a rek ta bor mai doctor chu soisak atum lai tak chuan Lily chu ron thlengin Lily chuan aron dang hman thrama ti chuan atuka chuan ama chau chuan damdoin lama chuan a kalta
và nei thla takin ani ero chuan HIV ve lo tlat doctor chuan engwanga ama chawa damdoina ronin kala roin check up nge ani chu hazota Lily hena chuan engma asoilo emni tina zot bok Jack chuan doctor hena chuan lungai takin Lily chu athimai don emni tina zota doctor chuan achang haulo ma se Jack chuan chuti achan lo wang chuan achan na ni om chu haring thiam theya ina a hon hnuwa chuan Lily chu engtin nge a hrilang ti chu angai tu na sa hle a aril ruwa buai ani ina a hon hnuwa chuan Lily chu a omlo ani ti a hrechuaka lekha lo hnu che in mang thana po omlovin Lily chuan alo chua san dai mai hi halo ni Lily chuan Jack hena chuan a hmangaih ziate hasoya ama tlan nana arante a hralavang chuan Jack alaka chuan alom hle ti a soi boka chutianga Jack chu lungai na le harsana tam tak a thlena wang chuan ti buai to lo adu avangin chulai hmuna tanga kalson chu ani thu a soya chu baka Jack chu bum non le atum to lova adu po adu to lo ane ma se Jack chu a hmangai ngoya thei chu ni se atan engkim ti sak chu a huamani Lily in akasan taka wang chuan Jack chu alungai hle maya ma se eng tia ti tur nge ti a hrelova a tal buai zota in atang chuan atlan chuaka Lily chu zon mu atumani ma se Lily chu engtin nge zon mu ta kang le khoi hmuna nge a omanga engtin nge a zon ta kang ama kalsan tumtu chu engtin nge a zon mu thei ta kang le abul hnaya mi te zong zong chuan beidong to mai tur chuan an hrila a chung khat laina zong zong te chuan zong to lo tur chuan an hrila ma se Jack chu ha beidung du tlat lo engtiknia emo chuan Lily chu ala hmu nge a in be sei tlat a topa chuan Lily chanchin chu ha hreta a ma se Lily chu mitam tak hne na HIV a the dara wangin police te chuan an lo man hi halo ni mi patam tak te chu damdoina chuan test turin anon kala H chu an ve an hlawe me mani Jack chuan Lily an chua the na tan chuan a thei to pachua ma se Lily tana thoktu chu ama chau chu hani media mi ter hena te chuan kalin an tran puina ha wange na chu tiang thil thleng vela wang chuan Jack a chung ko te po chu mi puite chuan an nui so tran ta anu le pa te po chuan Lily then tur chuan an nora anin lai china te chu theing hil vek turin an ti ani ma se Jack chu ha beidong du haulova Lily mutur chuan tan ina te chuan aron kala ma se Lily chuan alo mudu ngai lova ma se beidong du lovin aron kal thina Lily po chuan alo nol non le fo thin bokani Lily chuan a hmu du lo chan chu khesa chuan Jack chu ron inrol ve lo se adu wang ania Jack anun chu ti chiat bel adu to lo ani Jack chuan a hma an lo khusak to dan video te chu aena Lily himthla hmu te chuan uluk takina ena anui bok thina ma se amita ero chuan mitui aron luang trap ni hian lang train chutia video en lai chuan anu chuan ron hmuin a video tape te chu ati chiat sak veka Jack kan hena chuan Lily chu a thei ngil lo ani chuan ani chuan damdoi ein ain ti hlumang ti in asoya ma se Jack jok chuan adam doi chu a in sakta dai mai si và nei thla takin Jack chu an chan man hlova damdoina chuan an da ta chu tiang thil a thlen tak sia chuan anu po chuan a fapa chu a thunun zo to lo ani ti a hrethiam ta a Lily a hmai zia te po chu a hrethiam ve ta hani chu nakina chuan Lily chuan Jack chu a top na tan voi khat mu chu a du ve ta a Jack an hena chuan in then na bia thu hlan atumani ti chuan Lily chuan ongai no beilo tak chuan Jack chu ama mutura ron kal to ngai lo tur chuan a hrila tuna chuan ka hmudu to lo che ani ti na hril ading hluaya Jack chu kalsan atumta ma se Jack chuan Lily kalson mai chu ha phal lova Lily boral ma chu enkol lain tiam ve thlat ani
Lili chuan mit tuitling pam chung chuan a hawa adu sakna le a hmangaih na te chu amamo tolo thu a hril tuna chuan h vei mai ani to a anin kople ani chuan jack po chuan h a vei ve don ani mitin mai chuan a thi don ti an soi ti a hrila ti chuan jack chu trong ve tur le ama kalsan na thu soi ve tur chuan a han ti zuya chumi hnu chuan hmeichhe police chuan Lili chu haron hroi bota Jack chuan Lili hminglam chunga tra avak vak bak chu ti thei anei talo Lili po chuan a khongai em awang chuan aron let le a Jack chu a tong thal hei thei lo ani ti a hriat chuan Lili chuan a chunga chuan enge thlengta ti na ron zota engwanga a o te chu phuita vek mai nge ani ti na zota ni Jack chuan engdang soilovin angai hle thu chu ha soya poisak po nei thei tolo chuan chulai huna chuan ron lon lu atum veta bar kara chuan a kut chu rolin Lili chu a pot tatlat mai Lili chu mechia chuan a pot sona ani po chu a kelama police pakhat chuan a lo pot ve bok veng tu te chuan po then tum viau ma se an pani chuan a in chel tlata chuti pa chuan Jack chuan Lili ka hmangai che ti na soya Lili po chuan a hmangai ve thu chu halo soibok ti chuan in hmangai tak pani te chu veng tu te chuan an pot then ta ni kumni aliam hnuah chuan Lili chu tan in atang chuan aron chu zalen ve ta ron le hoin ami pahriat than to tak mai chu haron mu Jack chuan hun rei tak chulai hmuna chuan ngak hlel takin alo ngak to a topa chuan a in tong le ta Jack chuan aban chu aron phar chuka Lili chu nget takin aku tatlata tuna zong tu ma in anni pani chu han then to hau lowang le ti chuan movie chu halo top ta ni clear tu te a top hle lo clear zo wain kalom ma lo damula lo hrisel ula film dang nen in mule kan tum don nia a then mangtha a then mutui a then choi tu le